Kan vawk in tur kan sa a. Number 2 leh number 1 kha number 3 hi engtin nge in hriat theih a et nachang ka in hriat. A hma zawng zawk pawhin kan khel dun chiang a tinge in lo et miah lo. A ni maw? Ka khelhpui che vawi khat nanin ka hria kei chuan. Engtia maw? Ka khelhpui tawh. Chunga hi lo. Nupui a ru. Nupui a ru ni chu. Uma biak nangmah thiana ilo hmeichhia dang an awm hmeichhe dang an awm lo maw? Awm e. Lo et ang, lo et la chuanin lo et thei la, in friend chu ang u kan nia mi pathum mi chu sin pui. Nia kan khel ho dawn nia nakinah Zawmi te ho nen hei number one te nen hian maw kan. Hmeichhe dang i lo et hun chuan tuna mi kan khelpui te hi aw tuna mi kan khelpui te ho hi kan khelpui lo anga. Ui a nuam ngawt ang min khelpui lo hram teh u. Ai number one hi chu thiam lutuk hei khelpui nuam tawp ang chu kha. Number three tunge number one hi ni. Mihring. Vai ho vai ho a hauh phei chuan maw pawn tak hi ni ringawt pawn tak. Maw An hlau number rap thlak an three. ngawi tak zel. Keimah friend ania maw Angela add rawh. Lasi nula ka nia kei chu. Aw Lasi nula Min add ania. min add ka min add ka nghak kha chu. La nghak rei deuh ang. Sual. A A hmel inla pawh value tha. ve a i hria em mah hi a hmel pawh tha umm. A zei pawh ka zei. Inla sial. Mawng Mahse pawh nisa lian do tha. vak chi ni lo. A skills hi pawimawh a. Reng kha a dik. Chu chiah four kei chu 2x te ka duh lo emaw 6x pawh ka duh lo. 12x vel hi ka duh a ni chu. 12x lo chu ka duh lo hrim hrim. Duh pawn ta Aw Mizo tlangval ho hi chu hriat 4x vel hi nei emaw an lawm ve em em emaw. A ni emaw. An sial ve sin Mizo tlangval ho hi. Mizo tlangval chu hnam dang nena an special na chu an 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 zai dam em. Lo la hmak teh ang. A hmelchhe hnar sek deuh pawh ni se an zai tam lutuk a maw. Tiraw number 2. Chauh thu ber ah lo tang ka duh vak lo va. Number 1 hi chu duh pui khawp ang. Min lo e chiang rawh. A kawng pawh lian tha. Ka hna rei chuan ka thin a rim ngawt ang number tuna tawng kha. Number 1 mi. Tunge kar hmang duh? Ah kar ka tih. Nge aw kar. Karan tih ziah hi engtin nge aw? Ka mi a kahna Kar ve ang deuhin ni mai. Ni lo, mi a kahna ve. A kahna clear thei lo mahse. Ah, clear thei lo chu hmeichhia ni. Kei pawh a clear clear thei lo deuh hi chu ka duh lo. Umm, a tha lo. Umm, ka duh lo. Keimahin ka Lo change vak thin. Lo sawi lo tawp rawh tah kha chu. Umm. 12x i neih hunah min lo la. 12x i neih hunah min lo la be tha leh dawn nia. Pawm lai nei ania ma biak hi chu. Aw amah hi ka pawm lai alawm. Ka ho sawi chiang ka u la maw ka tia. Ma biak hi nula ni ten nuthlawi ka nia ang asin. Number number khi a engpawh chu ni se ente nula tam tak ai na ai na Ka ti buai na chu Hei lamah nge misual Uma uma number number 2 min min Ah, sorry. Ai, an awm lo a ka kap sual a ni. Mo number A tih 1 theih a tih theih. Mo Misual ka zawng mek. Oi, Number nia, 1 ai, kei hi chu ka zau a kawm pawh ka nuam. Aw khatiang kha tha dik tak chuan thil zep deuh tur chu pa nge nge an hre lo chiang Kha an lawk lo. Inchhungah khian a awm. Khawi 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 khawi. Kan nghal ang. Oi, ka thi. Mahse Helai helai inah hian pakhat a lo awm. Oi, ka ring ka tlak hniam leh chuan ka chap tawp ang. Kei pawh ka chap tawp. Sala hei helai Ah, inchhung hei varanda chu. Sorry. Pahnih hi an awm. Number 4 hmaah. Number An 4 in bag revive dawn deuh ka hria. rawh. Angela han hawi lawk teh ding lamah khan. Hei ka hawi thei si loh chu. Aw aw aw. Bulah khan lai Engtiah khan an in revive zo tawh mai thei nge aw okay. Ai in te tih lem a aw a kawt lai chungah khan. Huai huai huai. Phei rawh tah khan. Hetah bang kil lamah khan phei rawh. Left aw. Aw pianah khan awm rawh. Aw i ding thei tawh. Ka ding thei tawh lo. A mi na ka hre tawh lo. A sirah bial kha tlai tla keuh rawh. Puia a sir.